khovel hiang Greek mythology hi atuipuya Greek ho malai thon thu le an pathian te chanchin hian mun alwana sa hle a ran sang mingatan po man a hlo hle bok company mingatan te po an mang nual boka an thon thu sang in zian la atam na ro film movie lama te po chi sang in an siam nem to khop mai tunai thangtar te tuipui ber video games sam tak te hi chu Greek mythology be chana siam an hloma chuwangin thalai le nopang lam deuh te phe hi chuan heng Greek pathian te hming le ni na an chakna le an thil ti theina te hi an hret ni ang reng khop mai an chanchim kim chang jok le chipchia jok mi chi hrang-hrangina an zia le an chuate bel chiang vektur chuan research be ang ma akum tel ngor taka bi tlut anga nge yang keini ro chuan an chanchin chui kan tum lem lova an zinga pakhat a hming hria tlo tak pian dan pa ngai piang pun ni lo me chia le mi pa impol na ang ni lo me che pakhat le ran pakhat chin tha polna atanga lo piang ani wanga achan ve mihring achan ve bawngpa minator an ti chanchin tlema zong han thlir ho taila angai nom ang reng fu nia Greek pathian te chanchina hian ngai nom tak taka om trewa hemi lo adang te po ronda zel kan la tum don nia Kritlal king mino sa chuan rural tu ram op tu tur dik tak ani zia ta la na tan tuipui pathian Poseidon a hna chuan trong train pathian ten andu sakzia alantir na tan bawngpa war moi tak peturin angena chutiang ani phot chuan lom thu soilet na tan chu bawngpa ngei chu a hnena haral thilhan atana lan let atum thu te po seiboka tuipui pathian Poseidon a po chuan lal mainosa trong traina chu changin adil ang ngei chuan bawngpa war moi tak mai chu apea ma se chu bawngpa war moi ro pui dang lam tak mai an hu ta ka chuan lal mainosa chuan ariru athlaka chu bawngpa chu haral thilhan atana hlana phal tatlat lo mai aya bawngpa dang chu Poseidon hnena chuan a hlan ta deya bawngpa var ero chu ata na inda ta dei thunga Poseidon a chuan lal mainosa che dan le a haral thilhan chu apom ta hau lova chutianga mihring thi thai mai na athutiam abo chia chu ama Poseidon a hnuai chian le musit na enga ma angai lo zia alantir na anga angai ta zok hiala chuan a lungoi ta lo hle ma he athil ti wang hian lal mainosa chu na taka hrem adu ta chumi atan chuan mangai na pathian eros chu kowin lal mainosa chu na taka hrem turin atir ta eros chuan Poseidon angen na ang chuan a mangai na thalmu chu Lalnu parify laka chuan mangin lal mainosa nupui Lalnu parify chu bawngpa war moi ro pui dang lam tak lal mainosan haral thilhan atana hlan aphal lo ngei chuna chuan uaitirin aluan liam tir ta chuta china chuan Lalnu parify chu engdang ma buai pui le uksak hlei thelo khopin bawngpa war zun chuan aphuar nget tatlata adu ber chu pasalata na chu bawngpa war chu nei ania ma se chu thil thelo hulhual ani tlatsia chuwang chuan a fatal pai chu atum ta a te chuan Lalnu parify chuan mystery daidala sa chu kovin bawng tiat bawng pui lem chu thinga siam sak turin atir ta a chu bawng lema chuan mihring tom theina tan a chung chu tikorong tura atiba ka apon lam alandana bawng tak an theinan bawng pui vuna tuam turin atipoka chuti ang tak adu thu samang tak mystery na asiam zo chuan bawngpa var omna hnaya chuan ada tirta te chuan achunga chuan Lalnu parify chu awak luta bawngpui tak emoti turin Lalnu chuan bawngpui lem ke vel te chu thununin akal kwal tir vela chu chuan bawngpa var mit chu alain awakal nei tirta heti lai hian Lalnu chu bawngpui chunga sarok ngal ngata omin a chithana khol po bawngpa chithana khol ne nai zom chat theinan bawngpui chithana khol omna zona chuan alo do rema a real rule a thinlung a pek na chu mihring mipa ni lovin ransa po bawngpa ngat mai ni ma se a tuiral tlat towa bawngpa chithla da khol chu atan alian lu tukangim ti lampo angai tu to lo mipa le mei chen kara mangai na awanga khumpui angkai dun thluk zetin bawngpa ne na in sizom chu achak ngoi to mai sia chumia tan chuan real rupo aseng na sarenga atum ru na le en pek na ra chu sengin bawngpa chuan a chithla na tur bawng nu chu mu futa ngain mizo tong upa nunglama sabar angkhani si lovin chu bawngpa chuan a chithla na khol chu thunin nunglama sa ron barta adu thu sam chu muta chumi tanga thlasawmatlin chuan Lalnu chuan fa hringta ma se mipa ngai ang ani tatlat lo achan ve mihring achan ve bawngpa anghonga chen hnuai lam mihring pian phung ang alu ero bawngpa lu ang sakol rap thlak taka hringta ni hei hi minotor tia soile kan hriat lar bawng mihring chu ani minotor hi anchia Greek pathian thian urna awanga lo piang chu ka nia
Lalnu du thu sam ang takin chu afa lo piang chu ro thap le chak tak mar alo nia chumi chu lalpa maino san a mu chuan a thin rim te me ma lalnui na uire san na le alaka chet a thodan te awanga phubalak na tan mystery daidala sa bong puilem siam tu ngei chu ko velin khovela mes ro pui ber bo ul samna kong koi chive le koi peng tam tak om lu to chuan chuale na lam tu hrelwa wa kwal kum khuwa theina achunga tanga chuale ngai na om thlot lo mun chu minutor tan tir na tan chuan asiam tir ta a asiam zo chuan chuta chuan minutor chu ada tir ta a atheni mi te chuan kum ko dan zela he bong sakora thlak tak machon tur hianin an thalai te chu he pindan chingchivet kwal nek nuk achunga lu palvei chuan chuale ngai na om haulowa hian an tir lut ta thina heng an tir lu te hi minutor va baya va thattura an tir lu te ni chungin minutor chu va hnia damaron chuak le pakhat ma an om ngai lo he minutor pian chuadan gri kho thon thu danga chuan neptuin pathian hian tuipuya tangin bongwar mer thadau mai hi krit lalnu hne na ron thona krit lalnu le bongwar tengkara hian minutor hi alo piang ta ni anti lalnu naw han thin chuan bong paki nei bur mai atak salam mihring ni si hi alo pianga mel mu a hreom em awangin lalnu chuan a chen na tur in dang dai tak pindang chingchivet kol nek duk achunga lupal vei chuan chuale ngai na om hau lo hi asa hetianga sakchan hi minator hian lo chuale na tur a hriat hau lo nan ati wangani heti lai chin hi soidan in ang lo ma se heng soidan chin tia hianin minator hi kritlal nuina a hrin an ve ve thomai minator hian mihring sa lo chu engma dang ai du thlat lo maya ama ti lung oinan chuan kritlal pa minus chuan mihring anung chungin mihring nunglai damlai nge hi apek fo reng angai ta heng hunlai hian krit le atheni greek hote chu ain dozo lim hlol ania greek hoten atheni chuan hne em awangin atheni lapa eiga sa chuan remna siam angen ta krit lal minus sa chuan kumtin thalai apianga minator eitur atheni tlangwal pasari le nula pasari apek theizel don chuan atheni lal eiga sangen na chu apom thei chawang ti asoya din mun chezoka ding anni miaw wangin atheni lal chuan azom lo thei ta silowa chutatang chuan kumtin thalai piangin atheni nula le tlangwal pasari ve ve chu minotorina athuai soma aiatan thumvorin an thlang chuak ta zia chungmi te chu lal maino sanena longpuan zar dum zar chungin an thon ta thina ni chuwang chuan thalai hun hi atheni mi ta tan chuan lungai na hun ani ringot mai chunglai chuan atheni lal aiga safapa thesel sa chu ram hla taka tangin atheni a ron honga angkhwale tuita zinga mi nula le tlangwal tha tha minator ei tura pe kan ni thin ti a hria chuan rap thla ka ti em maya chung nula le tlangwal te ruwa kalvea engtin tin emoa minator ti hlum dan chu angai to ta rana atheni lalpa ega san afapa nei chunin kalve atum chu poi ati em ma a phal lo hlea akalve ani vei chuan midang te ang boka local le tur om aring lo tlata ma se ui bet mu zongang silo eng emotia avachet fu hlauta ka aro hole theite ni chuan an hlotling ta ti enternan longpuan sar chu awar zar turin afapa chu acha ta ringot ma atheni atanga krit thlerkar pan tura longa ainkar chhuani chuan mitam takin mitui nenan thlaliama krit thlerkar an wathlen chuan an lalpa maino sa chuan aina alo hruailuta roi ro pui tak alo the saka minotor ei turani ti hrerang ma se alo ti thader hlea zana aina anria ve po aphal sakhial ni roi thena chuan krit lal fanu ariani atelvea atheni lal fapa these sa chu amui na ngai zong ta emema minotor laka chan chu atum tarana roi the zoa midang mulovin pindan kila chuan minotor thana tur chemte thlok thei magic knife anti chu aro ruk zawa la hlum lian tak apetel boka la hlum chu puk chunga lu hnuwa chwale na kong achui let theinan akalna pianga zamzel turin a hril nge nge atu zinga chuan thesel sale a thian te chu minotor chen na in dang dai tak lu na tur khir kongka chuan a hruai luta kongka chunga lu felvele pon lama tangin ankal nan ta mia thesel sa chuan a thian te chu kongka bulvela lo biru turin a hrila amma minotor omna chu aruk te apanin tha atum ti a hril bokani te chuan kongkhara chuan la hlum chu a tona phelzel pain puk chunga chuan a luta la hlum a pheral trep to tin kil khata minotor chu a ron thori ta su suwa thesel sa in ring lo lai chu a ron zon ta thut mai le thesel sa chuan bawngpa ang maya ki hreu reu ro le
mit pual re ru an mu chuan bara chim woi na tham ni na hria Bawngpa institute ang mai hian thesa sa chu aron phin pheya chu vele thesa sa chuan a chem te thlok thei ken chuan minator ngonga alo vit ta roi maya minator chu atal buana atluta ruwa athita ni chu vele thesa sa chuan ala hlum chu lain a thian te omna lam chu achak thei ang bara panin a hlum let ta charchara atopa thian te omna pu kong ka bul chu awatheng leta a thian te chuan minator awathatta ti an hria chuan an lom ma lalfanu ariani puin thir kong khar cha bi ne na lo ngak ve reng boka te chuan atheni nula let langwar ro chu hlim takin longcholna lampanin ang kala lalfanu ariani por roi ve ngala atheni panin hlim takin longin ankar hong ta ni an thanglan hian atheni mi puite chu thesa sate chanchin hriatlan ngak hlel minan lo oma an lalpa ega sa phei chuan tuipui kama ni tin alo thlir thina atopa tuifin riat kolkila chuan longchu aron hangtanal nal ma sen han en chian chuan puandum an zar thlat mai le thesa sa hlim lutuk chuan apa thu cha thei hilin puandum kha awara thlak na chang alo hrelowa puandum bok chu lo la zarang mai chu din chiana an vatok tangi ani hi tin lal ega samangang lutuk chu kham ko tlanga azon thla tuipuya chuan atla hlum ta ni helai mun chu atla hlum na mun tuipui chu tun thleng hian agency ti alanet tereng ani hi these sale athian te chu engma hrelovin hlim bin atheni longchol na waw kama chuan anong kaita thesa san thil omdana hria chuan poya tilutuka alo hai ho chu ril run na hle ma anhuwa chuan apa ai oin atheni la thutlenga thuin luama se apa thi chungchanga ama thiam lo wang ani ti a hriat na chuan adam chungin ril ru atin na ta reng ani